PASALĉHA HRANGKAPA ziak tu nga kalian pui chiar tu silal ngai zuali bung ni na nima asela HRANGKAPAN apa hne na thil thleng a soidan a tang chuan chu ngai dan a nei chu a om lo shan lo ani naupang kalyam nu chuan wal upa te le tlang wal te chuan deng chuam le kap zawa hwai sen zia chu an soi zui lai laya eng tiang takin an ni chu ron la thang lian chhoze takang mo mauzol kho in nga na an la ni ngei do ne an ti a chutia kap zawa le deng chuam a chan chin ringot an soi chu an zinga wal upa pakhat an thu le hla zong zong lo ngai thla a HRANGKAPA ron thin lai lo mureng tu chuan ngai dan shan anei ve thunga ma se chu a ngai dan chu a soi chuak lem lo a chan po HRANGKAPA khan eng ma soi ve tak lo wang ani ma se HRANGKAPA chu la mu a eng wang a thing thu da na mun soi ve ta lo nge ani chu zo nge atum thung lal sai re nga hi sai lo lal tha ni ma se nam chom le mi chia thlar ve ngai lova akhwa le tuya om to phot chu angai sak em chin chumi ani awang chuan akhwa le tuite pon an lal chu an ngai na hle a an lal tan chuan an engkim an huam ani ber mai chapchar ol len lai ani a PASALĉHA te po kut sa zong turin an inbua sai le na sa to a an mal lo ka lo thleng tur chapchar kut chu kut a zonga an ngai hlut ber ani lal sai reng hian he ku thi a then om khwa te zong zong a in a mang ur sun jok chin emoti tur ani a ku ta hi chuan a se nei zing lian ber hi an la khong thude uzia boka a chang phei hi chuan upa te pon an lalpa chu sial le vokin an lo do ve china nili lai an man chum han soi tur po om nuk reng ani PASALĉHA te la chuan kut sa nei lo mol mai chu an hlawa PASALĉHA in ti chin to chuan engsa emotal chu ka nge an tum chin zing ni chuakin mauzol khwa chu aron chun le ut to a nau pangtwal chai rinak nakte nula tui choi in pel swaw le bu deng ritliar tler chu ain pol nuai a lal ina po khonbol upachen khat chu an lo chuang kai ve mek boka an ma loka kut man dan tur chu an lo sep ro tuina samaya tlai khat chu HRANGKAPA ten zanje an lo kil mek lai chuan wal upa sa dliana chu HRANGKAPA te ina chuan aron chuang kai ve hlol maya e khai in mel chiat lai karon nanga ni mo engti zange invite lai ve ti pa chuan thutna omna lampan chu arwala pisoi hlir chuan ohoho chongi pa la ni rengin kan ina te engti ti aron chuang kai ve du nge mo ini le hei kan faparam chuakin sather lo eng emo karon hon ve atia kan han boy pui ma sa alom le arem rema khan lo thuto khai ti in alo chon vata pushang che vapol chuan chongi pa chu iron lan ve te tlata poipang a om chu ani em lo mo ti in alo tui ni ve boka walu pa sat lian chuan khai a chutia in mungai lo le ron tlalut ngai lo ang shima min ti chiam mai ni fapa sabar thei tu cheu in nei to bi ka ron lu zen po hi nuam ka ti chia le ne fiam thu ti ti deu chuan ati a walu pa sa dliana hi a hun lai PASALĉHA ve tak mai ni in atlom nga in mauzol kho in nga na le mi te za kai ni phangat ani a ma se fapa ama tha changdol thei tur anu puin a shin sak thei tak si lawa chuan rual apol hlei thei ta me lawani chuta HRANGKAPA nu soi hlir I chuan oi keini fapa ve hi chu mi fa te a ang ve lo mai iron lang khat si a poipanga omani miang kan lo ti mai sin keinin fadang kan ot em lain nang chuan fanu panga lai ineyania I fanu de la son mel cha inan fel em mai le ngal enge iron len lu chan ni renga an cho ena vel han ti fel pa chuan alo ti veilwa ma sadliana ron lu hlim hlot achang khan HRANGKAPA chu om hle thei to lawa a chan po wal upa sadliana hian an ram van a shwai ve alo intiam to wanga ni pusadliana pol chuan akal chan dik tak te chu soin amale PASALĉHA panga vel chu kut sa zonga zol pui ram shut an tum thu te HRANGKAPA te chian pahni
deng chua ma le kap za wa chu thing thunung in da sia ka chak ber an ni awanga shwai tel ve an in tiam ange shwai ve an tum thu te an fa pa HRANGKAPA ero ama ina shwai ve adu wang shim shim som ani thu chu han soi ta veka HRANGKAPA te chian ho hi rol thar an ni ve wai to a zolbu kai rwal ero an lani chi alawa PASALৰ্থHA te hian an ni ang rwal hi ram hnuaya an shwai ngai zen lawa riaka an wana ang chia phel hi chuan an shwai ngai lawani ma se an walu paza kai ber main nakin loka an kho in nga nalani mai tur te en chin adu miau si ale deng chua manu le pa le kap zawanu le pa pon walu pangen na chu an lo pom sak to ani sang che va po in nga an ngai to na sakher mai zan thum lai riak bo tur an ni a an fa pa chu boy na thlen tu mai ani ang ti alaw le ani le lama chuan an fa pa chu in zirtir na an pe thei si lawa PASALৰ্থHA te kianga chuan tal tam ve sela an ti viau boxi a fa pa awa ena akal ve chak le ani ti a mel tang chuan a muthiam feka ma se chu thila chuan eng thutluk na po siam se a fa pa chuan a hnial ngai don lo ti ero asha ti chuan a fa pa malam hunatan thani a shat ang chuan thutluk na chu asiam ta a sadlian hian a ma atang dai to khan HRANGKAPA chu alo en thlafo to china ami zia mak tak maite chante nen an han in ti buai chumpo a ne lo wang ni mi alawa tlom zok ni a she lo te aya u zok abiak dan te le za dan te chu tlangwal tam tak tluklo ani ti a shat awang ani chu tel ve ani thing thunung in da la siak zana thil thleng po kha a shat chak le bokani HRANGKAPA lom lu tuk chu akhide over renga anu soi hliri ero chuan an pa thutluk na chu hnial ngam si lovin a pompui lo hle a chu tiang hmuna kal tur atan chuan a fa pa chungai to oma shat wang ani sang che wa hi chuan ram hnuaya han wale chet vela na hi chuan a fa pa chungai to om ani a ring lem lawa a chan po voi tam tak a fa pakyanga chuan hun alo mang chin miau alom le chutia eng thil emosoya an lo rik lai chuan kap za wa chuan ring leng longa thian pa HRANGKAPA churon avin kongkhar aron lu rwal chuan HRANGKAPA ke ni chunak tu ka ram wakin kan riak don bi ka sin deng chua ma po kal ve turin an ti a wal upaten a hwai sen deuh kan ni wangin min shwai ve do na ti in aron tong lu deuh lara ma se in chunga wal upalo om ve a han mu chuan a thu soi le tur chu a top chiang kher mai kap za wa hi pumra in chuan fing ve viau to om tak ani a ma se la a pheng phuang zet mai ani thunga a viau ve ti lo chuan a rual el ana le ang viau loi si a thu soi du dan le tong ka chuak reng hi mi chal del rana tong chwa hi a chinga chan kom tur po mu zo manglo chang anei fo rek ani kap za wa chu rei po om talo chuan in siam angai thu chuan a chan pa chu a thla a an kal dan tur le an cham chen tur te an soi fel nu chuan walu pa sat lian pon chin zai a rel ve ta boka HRANGKAPA chuan ama mo tur thil chu adap khoma soi hliri ero ala lungdam ve thei meu lo kal ve lo mai turin fa pa chu adu a ma se chu tiang thu soi reng chung chuan ai upa te ne na om ho na om dan moi ni a shat ang chu a shil mola sang che wa poin a fa pa chu fuina thu thatin reng shilin alo tui ni ve boka zing khwa alo war chuan van bo rak chu athiang thaka ka kher mai no pang hlim rol richel chul chuan kho chung mun tin alwa khatle to a mitin mai chuan kut pui an era bu le bal ta samin an om lo boka kut zu turla intina an hung fer fur mai ani HRANGKAPA po tuk chuan ei kham chuan alo in pe at to a an lu ka pui do sana tang chuan pusat lian ron thlen hun ngak chuan alo thuran to maya rei po a thut ma chuan wal upasat lian po chu aron thleng zui ve ngal thua ya e kha min lo ngan a rei to em ikal ngal mayang o a han ti a pusat lian o an chadwal chuan HRANGKAPA nu le pa po an fa pa mang tha tur chuan an ron chuak ve boka
lo tlin na ne na ron kir le tura du sakna in hlan hnu chuan an thian te lo nga na kot chwa lampan chuan an kal zui ta nga la HRANGKAPA chu a phei khai azang wa awa kher mai kot chwa an va thlen chuan an kalpui tur te chu an lo kim vek to a deng chwa mele kap zawan HRANGKAPA ron tel ve an hmu chuan makan ti hle a an phur tlang kher mai an han in pe hnu chuan zol puiram lampan chuan an kal ta thau thawa so ma zet an kal hnu chuan zol puiram chu an thleng ve thei ta sha ma zol puiram hi alango tha in amwal a phar tha hle a an kal chan ber sa hnu la chu mun tina chuan alo ko chek chuk mai si wal upa sa dlian le a pasal tha te po be sei nei takin an khivar var mai ani chu mini zet chu HRANGKAPA le a chan te tan chuan ni chin chha tlak ani chiang hle mai chulai hmuna khwarel moina mishing siam chop ni lo thing le mau an han kur siaw siaw mai le zotli film a han tho heu phei chu pasal chat le rol thar te tan chuan ha dam song song na tham awatling chiang em khaile helai hmuna hian buk I han swal photang umyang wal upa sad lianan a han ti chuan an ti tur theu chu an hai lo kher mai han tir ngai tu ma an om lova an ma zon chewati tur om chu phur takin an ti zung zunga zanja chum hun ma chuan buk sak po an pe fel der mai an han in pe chuan ral bilale pasal thadang pahni te chu sather lo eng ilo be sei tura om ringin an wak chuak nga la sad lian le tlangwal dang te po an ram wa na tur mun ma thli thlai tur chuan an chuak zui ve boka HRANGKAPA chu pasal thate makti tur khop chuan a chevel chu a zei thar maya hetiang hi ani ang ti tu man an ring phalawani ram hnoya han chet vela na chuan deng chwa male kap za wa ai ma chuan an mit fuk na ani ngal der mai hei hi wal upasad lian chuan a ma achang to khan alo mutlang dai to a he thil a sha juk awanga HRANGKAPA po shwai tel ve ani reng ani zan mu tu thingro an lak nga a ei rel an pe me chuan khwa po athim chu ani rai mai thlasik wo rak vot vur mai chuan chulai ngo pui chu aron tom le hlup to a zan lamba sham chi ran nung chi sang le thom mak sak tak sha tur atam ta deng chwa male kap za watan chuan chung thom chu pom zam mai thei ani lo me pui hnaya chuan thu in an in en shek to maya pasal thate chu ron led li har an ti to hle a HRANGKAPA ero lo thei lo na awang khan aparam rian na aryak ve fawa chutiang thom vel mai chuan ati boy phavelo engma shelo ang mai chuan zan mu tur thing chu twa nuam tur tokin abung ngawa ral bilale a chan te pani po tok fang an kal nu chuan korte pakhat thi an va po lol maya korte kam vela chuan sajuk nu thar zet mai chu an va mu a chu sajuk chu anya ka changa alandan chuan an va phok ni nge ina lang sajuk chuan korte chu azo thla a ral bilale a chan te pon an zui ve ta zela chu korte chuan korpui zuk po le in an sa mek chuan korpui chu kanin mo shana chuan apakai ta zela ral bilale a chan te pon sajuk chu an hnai to khop mai chu sajuk mong phe po chuan mu vai thei to ani ma seral bilale a chan te hian sajuk ka an tum luata khochin thlir na chang reng an lo sha chang to lo chu ni in an che swal ve ta tlat mai le sadlian le a chan te po an wa kwal fe nu chuan si lian tak mai pakhat chu an va po ve roi a chu si chu sa in an tlan ani ti sha tak chuan an hnu chu alo char dep dup maya pasal chatan chuan kalsan mai a haran yange chang te chu do ngalin tlailam sa chuak be se chuan an thu tarana kola ni chu herliam rai to a reipo an thut ma chuan an pia loka chang chuan thom chu an sha zui ta ngal renga silai ka the mai tur chuan ma ni thut mun chewa chuan an lo in jing pan to a luang hung lian tak a oma wangin engsa nge ti mu mai thei ani lova a thoma chang chuan sakhi thom vel mai ero ani lo ti an chiang hle ani
sadlian a thutna lama chuan thawm a ron nei phei zela ma se ron thleng phei chep to tia chuan thawm chu a riai tatlat mai tok fang an nga nu pon thawm ri sha tu reng reng om lova chulai hmuna chuan thawm dang ri wa sha tur la om heklo sadlian le a thian te chuan angai na an shelo hle a thawm kha chu an shengei bok si khwa po ngo pui chunga chuan a thim roi chu ani tamai si chu tiang ani tak si awang chuan ti in buk lampan mai chu an ril ruk to a thawm ero an langai chang reng thung kol sa ta chu asa chan na atang chuan chuk mai atum to a ma se thawm an sha na ngai buk atang chuan thawm alo chuak le ta chairo tumpang chal zet mai chu a hnar phit dut chung chuan si lam chu aron pan phei ta raw mai le chu tumpang chal chu aron che dana tang chuan a fim khur le ani ti a sha theya wal upa sadlian na po a in siam rem ngal thwa ya asilai chu tumpang lo chhuan na lama atin rual chuan a han met puang ngal ta dur maya thun tling el ol ani boka ari po aring kher mai ni ma sela chu tumpang chuan chu ti mai atluk chu tum hau lo a phit vuta thlang lama chang el hun lama chuan ari thangal buana chu ti rual vek chuan thilmak angreng tak chu a thleng ta tlat mai ngopui chung chu patling thinrim in sho saku kugle riat nok ri chuan aron lo akhat ngala thila chu thovuk vuk mai boxi sadlian ate po in aw khom ngalin thil thleng chu an che thiam lovin makan ti hle a an kyang vela te chuan patling phun bul ri chuan a pel ton chen mai boka sadlian a chuan tumpang chu a chaldara tak khan a kap ni in a sha a ma se khatia atlan le mai thei khamak ati to viau reng ani sadlian le a chan te hi midoi zep an ni bik lova PASALŞHA ton shiat nga tak cheu an ni veka chutiang taka thom rap thlak le ri grab tu ero an la ton ngai bik lova wang chuan PASALŞHA ral sha te meu po an zam ve ta tlat mai ma ni saka ngei po fiangam lo ni chuan an tlom la hle a ma se lo thei lo na awang chuan zulai mun chu aranga chua san thwai chu angai chi chutia an hankal chan che ati a chuan anung berakal challu ta chu a aw ta that maya loya pa engthil nge ni ta ti a sadliana a han le hoi chuan an thian pa challu ta chu mu tu reng alo om to ta tlat lo mai hlau soi hlei thei ani ta lo thinrim okhur der chuan kol sa ta chuan loya pa khoya ngei om kha keima sa le ral ma azam ngai lo kale lo zam reng su o ti le challu ta omna lam ni a sha ta chuan a chem pui sham thata khum chungin a ron tlan le ta chuti lai chuan ngo pui chung chu a re duk maya sadlian le kol sa ta chuan an chan pa chuan han aw china ma se tu ma son tun omlo khwala chu ai mi thlon soi ang mai ani to a khati khopa thom na satak kha the mi ang mai chuan a re a thli ero ala vuk reng an cham pa mulawa buklama le chuan she hle maya ma se zan khothim noya chuan ti thei an nei nan che bok si lo an mang ang kher mai an chan pa chu local san po ni ta te reng sila engtin nge an chan te punturin chu zan khothim noya chuan an buk omna mun an thlen theyang ti po zo na lian takanita HRANGKAP min ron vomania deng chua min man bet su ka hnikang che tia chap o deuh chuau chunga kap zavaron au chuak chuan thil thleng chu a shilfia chiang viau mai HRANGKAP chuan a thian te chu tong thlamuan tum sate ma se omzia a omlo kher mai thom omna lama piang chu uluk zet thian amela a chem ken chu nget taka hum ranin an chunga chuan engthil po lo thleng sela a thian te ven him chu thil tumber ani top mai ani chu ta le kil tin atang chuan a ma ai thom na sa jok chu ron chuak le in thingzar te chu a auri tuar to a an lung ron vom te chuan buk bul vel chu a ron deng ri chhuai mai boka
chu thil chu rol thar te tan chuan an voi khat ton na ani boka an mang ang tak zet ani deng chua male kap zawa phei chu buk chung kil khata chuan an lo khur lok loka hlau luat awang chuan an thidang lo chawani HRANGKAPA hian rammi an soi chu a she to nge maya ma se hetiang tak hian hringmi te laka an che thinang ti ngai na ero a she lo thung hlawa hnekin a thinrim em zoka theini sela chuan chuti khopa a thian te hlau hlopa ron siam tu te chu phin dar vek mai chu adu dan ani HRANGKAPA chuan a thian te chu a chong thlamwan renga hlauna le zamna nei hau lovin pu te u nang ma ni ron ti buai tum che u kan ni hlei nem khonga in za ngai sham ro u chate te a om hi kan du a chuti ni lova mi in ron ti fo ani zongin enge kan ti thein la sia ang a han ti ve ta pia pa chu vele thom chu aron na sajwal sawa buk chaklama patling phun bul le nui hwa ri chuan HRANGKAPA thu soi chu angai poi mo mel lo kher mai an tuilak no korwa ma chang te chuan thom chu aron na sa chho hle boka ma se HRANGKAPA chu ti mai azam chichi ani velo khwanu vo big ni na nei tu ani a chu ama nge po hian ala shelawani akhwa le tuite ngat phei hi chuan enga ma an lo ngai lo kha ani a chan kom te nge po in chu tiang mi ani an she heklo minun nem le zaidam mi poi soi ngai lo ti chu an lo shat dan ani a in du chu ron ti ta che u sa le ral ma azam ngai lo ka ni e in ngam chu ka ngama min kyan san lo ani ngat chuan helai ram ngo hi kala cha dar nge ang ti ka tiam che u thin rim ha chang chal rap chuan rol thar chuan a han ti vele ta cher mai le HRANGKAPA chuan chutiang chong kam chu aka atang chuan a chhuwa kang ti ngai na reng a shelova ma sengo pui chung khok rum khop chuan a au si ani deng chua male kap zawa chuan HRANGKAPA hwai sen zia an sha ta wang le an ma ni ron be tu te hlau mi alova alo ma chon dan an mu chuan ama kan ti hle a an ni laka chuan HRANGKAPA kha chu an da hnyam hle kha ani si a enga ma an lo ngai lo HRANGKAPA che dan chuan abara khai chiang kher mai sulai ngo pui chung khok rum khopa HRANGKAPA a han awle me chuan thimlal fa te pon za an ngai ni che kang chu thok le khatan thom chu are duk maya chulai mun chu thil thleng eng ma om lo ni mai om hian re chia pa chutia thoma han re ta chiap mai chu HRANGKAPA chuan mak atilet ling hle a khang mi te khan athu soi kha an ngai poi mo ve tak angem ti chu ain zo draw rawa HRANGKAPA aya mak ti zo kan la om buk chunga tang chuan thom om le om lo chu uluk tak chuan an ngai thla a ma se thom chu soi lo thli angoya khaw cher sham tak nial po sha tur om lo ani HRANGKAPA chuan ti tur tul chu atile mop to a thil thlen dana tang chuan an pasal tharam chuak ten har satna an to kani ti an she thei tlat mai zanria la ei lo an ni awang chuan zanria chu an bot sai ngal soka buk kyang vela an sawa per thak chu zanria chu mi ta nan chhuma zanria ei tura HRANGKAPA a han ko ta ka chuan deng chua male kap zawa po lau chung chuan an ron chuaka thil thleng eng ma om lo ang maya an chan pa lo che vel an wa mu chuan makti na in an khat ani bere a chan po thil thleng zong kha an sia ta wang le HRANGKAPA an lo mu chin dan wang ani ber mei pui chu an chep hlu a HRANGKAPA khang mi te khatu te nge an ni a I hlau ve mi alawem ni chu zo na zo lai chuan deng chua ma chu ala khur dera kap zawanin chuan an ngai alangam zan lawani ti sha tak chuan buk kyang vel chu an mel shekanga kap zawa phei chu che chang map lovin adin na ngai a chuan ala ding rengani tu te nge an ni ka shebik lo ma se upa te na an lo soi fo chin chu ka sia ani heng ram mi te hi an poi kan soi ni lem lo chuan shing mi te hi an bengot ngai lo engwanga kan pasal tha te hi ron la let le lo nge an ni hi ka she thiam chia lawa
eng har sat na emotak chu an tok ngei ani ka ring tlat ani a han ti chuan deng thua mali kap zawa chu an lo meng phok na samaya bung hni na alo top ta